Sam pangana, Aw Lalpa, ka thu ah hian beng lo chhi la, ka ngaihtuahna hi ngaihtuah ang che. Ka lal leh ka Pathian, ka au thawm hi ngaithla ang che. I hnena tawngtai ka ni si a. Aw Lalpa, zingah chuan ka aw hi i lo hre thin ang a. Zingah chuan ka tawngtaina hi i hmaan ka rel fel diam ang a, ka lo ngaihven thin ang. Suahsualna lawm thin Pathian i ni si lo va, misual chu i hnenah an thleng lo vang. Mi uang thuang te chu i mit hmuah an ding thei lo vang a, thil tisualtute zawng zawng chu i haw thin. Dawt thusawi hmang te chu i ti boral ang a, Lalpan thisen chhuah hmang leh bum hmang mi chu a ten riau thin. Kei erawh chu i ngil neihna nasa tak avangin i inah ka lo lut ang a, ṭih chung chein i biak in thianghlim lam hawiin chibai ka buk thin ang che. Aw Lalpa, ka hmelma te avang hian i felna avang chuan mi hruai la, i kawng chu ka hmaah hian ti tluang ang che. An kaah chuan rinawmna reng reng a awm lo va, an kawchhung chu suahsualna hlir a ni. An hrawk chu thlan inhawng a ni a, an lein mi an fak der thin. Aw Pathian, anni ho hi thiam loh chantir ang che. Anmahni remruat ngei te chu tluk phah nan hmang rawh se. An bawhchhiatna tam tak avang hian nam chhuak ang che, i chungah an hel si a. Nangmah a an rinna nghat zawng zawng te erawh chu nangmah ah chuan lawm se la, i hum thin avangin hlimin au kumkhua hlawm rawh se. I hming ngaina te pawh chu nangmah ah chuan lawm takin awm rawh se. Mi fel chu mal i sawm dawn si a. Aw Lalpa, ani chu phaw ang hian duhsaknain i hual vel ang.